Vawiina min thlirtute zawng zawng chibai ka buk vek a che u. Hei vawiinah Pathianin hun tha tak mai lockdown karah min pe leh a, hun min siam sak a. Tun kan ka thuchah rawn sawi, sermon ka rawn sawi chhoh Vantirhkoh pathum thuchah Vantirhkoh pakhatna ah khan kan la awm a, chuvang chuan vawiina ka sawi tur hi part three tih a ni a. Vantirhkoh pakhatna thuchah ah chuan a tawpna tur a nia, chuvang chuanin tha taka ka sawi thei a, ngaithlatute pawn in lo hriat thei a, Pathianin min awmpui leh min malsawm nan i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, engkim chunga roreltu, engkim mai kan hmuh theih leh kan hmuh theih loh thleng pawh siamtu i ni. Aw Lalpa, tuna i thu kan sawi tur hi khawngaih takin a nih dan ang tur taka i thu tak leh i thu dik sawi chhuak tur leh sawi fiah thiam turin i Thlarau Thianghlimin min awmpuiin mal min sawm tur leh ngaithlatute zawng zawng Thlarau Thianghlima i chenchilh a, a thu hi a nih dah ang tur taka an lo dawn vek theihna turin Isua Krista hming thianghlimin i khawngaihna kan rawn dil a che. Amen. Awle, hei part one, part two ah khanin Vantirhkoh pa thum zinga a pakhatna khanin a thusawi kha kan rawn sawi chho mawp mawp tawh a. A pakhatna khanin kha kan zo lo zir tawh ang khan chatuana chanchin tha a rawn keng a. Hei hi khawvel pumpui hnam tinreng, tawng tinreng, chi tinreng hnena puan chhuah tur a ni a. Chanchin tha mihringte tan chatuana thi lova mihringte tana chatuan nunna kan lo neih leh theihna tur thu tha, chanchin tha a rawn puang a. Tichuan chu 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 chuanin he Vantirhkoh khanin Pathian rorelna hun leh a darkar a lo thlen tak avangin Pathian chu ṭi ula chawimawi rawh u a rawn ti a. Khami ṭi leh chawi chawimawi pawh kha kan rawn sawi tawh a. Tin, part two ah khanin a rorelna a rorelna hun a lo thleng ta si a tih kha kha pawh kha part two ah khan kan rawn sawi a. Vawiinah chuanin Van te, lei te, tuifinriat te leh tui hna te siamtu chu chibai buk rawh u tih hi rawn sawi ka tum dawn a ni. Hetah hian chibai buk rawh u a rawn tih hi, hei hi chibai buk hi enge awmzia? Siamtu kha engtin nge chibai kan buk ang? A rorelna a lo thlen tak avangin hemi hi ti turin Vantirhkoh pakhatna hianin a rawn sawi ta a ni. Chibai buk tih hi dictionary a kan en chuanin Pathian biakna, Pathian chibai bukna tihna a ni ta a ni. He Pathian chibai buk rawh u a rawn ti ta si a, tin a chibai buknaah hian siamtu a rawn ti ta kher a ni. Hetah hianin i Genesis bung khat aw bung hnih chang khata chang thum kha kan rawn sawi lan a ngai ta a ni. Avang chu siamtu a nihna leh chibai buk a a tulna chhan kha rawn tar lang a ngai ta a. Hei hi i lo chhiar ta ila lei Genesis bung khatah khan Pathianin lei leh van ni ruk chhungin a siam tih kha ziah a ni a. Genesis bung hniah chuanin a rawn khaikhawm ta a ni. Hei tuna ka rawn chhiar Genesis bung hnih chang khat atanga chang thum ka rawn chhiar leh Bible chang tam tak ka rawn chhiar chhuak dawn a, Mizo tawnga a fiah zawk theih nan hianin a changin lehlin thar te ka hmang a, changin lehlin hlui zawk te kha ka hmang a, ka hman pawlh dawn a, chuvang chuan a thlirtute khan In Bible in rawn keh in lo keu khanin Bible lehlin hlui a lehlin hlui hlui zawk leh a changin a lehlin thar zawk ka hmang tih kha in lo hrethiam dawn nia. Hei tichuanin ti hianin a lo ti ta a, lei leh van leh thil engkim siam siam chu zawh a ni ta. A chang hnihnaah a ni a ni sarih ni ah Pathian Pathianin a thil siam hna chu a a zawh fel tak avangin a ni sarih ni chuan a chawl ta a. Chang thumnaah a thil siam hna zawng zawng a tih zawh a a chawlhsan tak avangin Pathian chuan a ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a ni, a ti tia. Pathian khanin lei leh van leh a chhunga awm zawng zawng kha ni ruk chungin a lo siam a lo siam zo ta a, tah chuanin a ni sarihna hi a siam leh ta a ni. A ni sarih ni hi Pathianin a thil siam zawng zawng atanga a lo chawlhsan tak avang khanin he ni hi A mal a sawm a, a serh ta a tia lehlin dangah phei chuanin a ti thianghlim a tiin sap tawngah phei chuanin mal a sawm a, a ti thianghlim a, sap sap tawngah chuanin ih a ti thianghlim a, a ti zahawm a tia ni ih hallowed it tiin King James Version chuan a lo hmang a ni, a ti zahawm a ni hemi ni hi. A ti thianghlim a, a serh a, mal a sawm a, a ti zahawm a ni, a ti ta a ni. Hei hi eng a, he tawngkam hi tuna vantirhko pakhat na ina nichina kan rawn tarlan tawh ang khan khami tawngkam chiah hi hetah hianin thupuan eh eng nge ni Genesis ah hianin a rawn hmang leh a, kha kha siamtu a ni a, Hemi siamtu a nihna hriat reng nan ni sarih ni hi amah ngeiin a rawn serh ta tih hi heng changah te hian kan rawn hmu thei ta a ni. Engvangin nge nih leh vantirhkoh pakhatna hianin a rorelna hun a lo thlen takah chuanin he siamtu hi chibai buk ro tih hi khawvel pumpuiah a rawn thehdarh leh takna chhan hi niang han ngaihtuah teh u. Lei leh van siamtu hi chibai buk rawh u tih hetiang anga rawn kohna hianin amah lo chibai buk tur hi khawvelah hian a lo awm em ni? Amah lo Pathian ni lo, Pathian dang mihringte atanga chibai Pathian anga chibai an buk phuttu hi a awm em ni? Chung chu hriat Chumi hrethiam tur chuanin Bible chang thupuan bung 12 chang sarih chang riat chang kuah hianin tunge maw mi dang chibai buk mihringte atanga chibai buk phuttu hi a awm tih a hriat theih ta a ni. Tin, vanah chuan indona a lo awm a, Mikaela leh a ho vantirhkohte chuan dragon chu an bei a. Dragon leh a hote chuan an bei let ve a. Mahse, Dragon chuan a hneh ta lo va, vanah chuan an leng ve ta lo va. Dragon lianpui, rulpui tar, Diabola leh Setana an tih khawvel pum khawvel pum bum thintu chu an paih chhuak a. A hote nen chuan leiah an paih thla ta, an paih thla ta a, a rawn ti ta a ni. Tah chuanin vana thil thleng kha a rawn sawi ta a, Mikaela hi Isua Krista tihna a ni a, vanah khan Mikaela leh Setana kha an inbei, indona an inkarah lo chhuak ta tih heng chang hian a rawn sawi ta. Chu beitu, dragon rawn beitu chu tah chuanin, Rulpui tar, Dragon lianpui rulpui tar a hmingah Diabola leh Setana tih a ni ta a ni. He rulpui tar khanin Adama leh Evi Eden huana rawn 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 bum thlutu, Pathian thu bawhchhiattu, Pathian dan, Pathian thusawi bawhchhiat tirtu kha a ni ta a ni. Kha kha he hei hi Setana hi he leiah hian Paihthlak a nih thu heng chang atang hian kan hmu thei ta. Tichuan Bible atang vek hianin Setana sawina hi a lo awm leh ta a ni. Pathian tlukpui anga inngai mihringte atanga chibai bukna phuttu hi Bible ah hianin a lo lang leh ta a ni. Chu chu Isaia bung 14. Chang 12, 13, 14 ah hian ti hian lo inziak a ni. Aw varparh zing lam fapa. Hetah hianin King James Version ah chuanin Aw varparh Lucifer zing lam fapa te a ni. Lucifer-a hi Setana hming dang pakhat a ni a. Hemi leh Mizo a an lehna hian a awm lo a, mahse angin King James Version ah hi chuan Lucifer tiin a sawi a ni. Engtizia nge vana ta i tlak tak chu le? Hnam tin ti tlawmtu, engtizia nge leiah sahthlaka i awm tak chu le? I rilruah chuan a chhan chu a rawn sawi ta a ni, Vanah ka chho vang a, Pathian arsi te chung lamah khian ka lal thut phah ka chawi sang ang. Inkhawmna tlang hmar tawp reta awm awmah chuan ka thu ang a, chhum aia sang zawkah te khian ka chho vang a, chung nung bera Chung nung bera hi Isua Krista tihna a nia. Bible-ah hianin chung nung bera, sap tawng chuan Most Holy tih a nia. Most Holy Isua Krista ang maiin ka awm ang i tih thin vei nen khan chu paih thlak a nihna chhan chu Isua Krista kha a han chauh a ni vanah khanin. Tah chuan an indo ta ngei a, mahse nichina thupuana kan hmuh ang khan a hneh ta lo a, paih thlak a ni ta a ni. Tin, he vantirhkoh thil ti thei tak mai hi zing lam fapa Lucifer-a var parh arsi, hei hi Pathian a ni lo tih hi i Ezekiel-a bung 28 ah hianin kan rawn tar lang lo anga a sei avangin a bung kha bung sei tak a nia. Min thlirtute hianin Bible-a in lo zawn chuanin Ezekiel-a bung 28 hi in han chhiar chuan hei hi Setana sawina a nia, tin chu chu nakinah a chang pawh ka rawn phawrh ang a, chu changah chuanin he vantirhkoh hi Pathian a ni lo a ni, siam thil siam ve mai a ni tih kha i Ezekiel-ah hian a rawn lang dawn a ni. Kha kha lo chhiar ula nangmahniin In hmu mai ang kha ka Setana chanchin sawina a ni. He vantirhkoh thil ti thei tak mai Ezekiel a bung 28 chuan cherub a ti leh nghal a ni. Cherub kha vantirhkoh ah khanin Pathian lal thut pah hma awm reng vantirhkoh a thil ti thei ber kha a nia. Chu cherub chu Pathian lakah hel ta a, tah chuanin amah chu sual zawng zawng bul Sual rawn ti chhuak tu a nia, vanah khian sual hi a chhuak hmasa a, sual zawng zawng rawn ti rawn ti chhuak tu a ni a. Tin, Isua Krista khan leia awm lai phei chuan dawt zawng zawng hi ama atangin a lo chhuak a, dawt pa, dawt father of lies a tia ni, dawt pa a ni a tia. Mahse, Ezekiel a bung 28 ah chuan a tawpah hianin Nuai chimit a ni dawn a ni, Pathian hian a ti ral dawn, a ti thi dawn a ni, a nuai chimit dawn a ni. Hei hi Setana a ni a. E, he khawvel siam tirh hma nih chu hei chang kan rawn chian, vanah khianin Pathian lakah hianin a hel a, vanah khian atanga paihthlak a lo ni ta a. Am, e, thupuan bung 12 a phei chuanin vana van tirhkoh hmun thum a then a hmun khat kha a rawn tlakpui a ni a ti a. Tichuanin Pathian khan Hetiang a thlen hnu lawkah hian a niin a lang a, he lei leh va, he lei hi a rawn siam ta a, hetah hian Adama leh Evi mihringte a rawn dah ta a ni. Tah khanin ih Evi leh Adama an siam khan tuna kan thil hmuh theih zawng zawng he khawvela siam khan rei lo teah khanin Eden huanah khanin he Pathian hmelma chuan mihring hmelma ni turin Adama leh Evi kha a rawn thlem a, a rawn thlem thlu ta mai a ni. Rei lo teh khan a rawn thlem thlu ta mai a, Pathian thu awih lo turin a rawn hrilh a, dawt a rawn hrilh a, chuta chumi hnuah chuanin thihna, manganna, tawrhna, tawrhna hrehawm tinreng mai Kan sawi seng lo ang, tuna khawvela kan hmuh hi natna te heng zawng zawng hi hian a rawn zui chho ta a ni. Chuan he Pathian ang nih ve duh, Pathian ni si lo, vantirhkoh mai ni si kha. Engtin nge a chet dan? Eng anga awlsamin nge mihringte hian amah hi Pathian amaw tia Pathian anga chibai an lo buk dan hi kan zir chian a ngai ta a. Chumi tur chuanin Eden huana Setana chet dan kha ngun takin han en ila. Tin, Eden huana Pathianin a tira lei leh vana siam dan kha, mihringte siam dan kha kan zir a ngai a ni. Chu chu i Genesis ah kal ta ila, Genesis bung hnih chang khata chang thumah khanin nichinah khanin kan lo kan chhiar tawh a, kha hei zawng lei leh van chu tikhanin ni suk chhungin a lo siam a lo siam zo ta, ni sarih ni ah Pathian khan a thil siam hna chu a zawh fel vek tak avangin a ti thianghlim a, malsawm a, a ti zahawm a, a ser a ni. Hemi niah hian a chawl a ni, Pathian ngei kha tih kan hmu ta a. Ni sarih ni hi Eden huana siam a ni tih kha lei leh vana siam khan thil siamtu siamtu a nih vangin Pathian khan Adama leh Evi pawh kha nen te nen khan Hemi niah khan an chawl ho vang a, an serh ho kha Bible in sawi lo mah se a hriat thei a ni. Tin, heng chang hi kan han chhiar reng reng chuanin heng hemi hun lai hianin a he eh mihring dang an la awm lo va, hnam reng reng pawh an lo la chhuak lo va, Juda hnam pawh an lo la chhuak lo va, Jentail hnam pawh an la chhuak lo va, mihring dang an la awm lo va. Chuvang chuan mi tam takin Aw, hei ni sarih ni te chu Juda ho serh tur atan Pathianin a pe lo awm a tih hi a dik lo hul hual a ni. Hemi hemi chang atang ringawt pawh hian avang chu Juda ho Israel fate Abrahama thlah te an rawn lan kha hemi a hemi hun atang khan kum sanghnih zaruk vel a ral a ni. Kum sanghnih zaruk velah khanin Israel hnam kha an rawn chhuak chauh a ni. Tin, a chang dang leh Marka bung hnih chang 27 leh hnih riat kha lo chhiar ila. Amah ti hi Isua Krista a nia. Isua Krista vekin Sabbath hi mihring tana siam a ni. Mihring hi Sabbath tana siam a ni lo. Tichuan, mihring Fapa chu chu Isua Krista hi Sabbath chungah lam pawh hian Lal a ni, a ti. Isua Krista hi Sabbath lei leh van siamah khanin Isua Krista Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm tih kha tawngkam an hman a, Bible-a tawngkam in hman atang khanin a hriat theih a. Pathian khan ti rawh u, mihring kan anpui ang tak i siam ang u, a tih chuan mi pakhatin a siam lo tih kha a lang ta a ni. Ti rawh u tih reng reng chuan Midang pakhat pahnih an awm ve tih kha a hriat theih a. Tin, Genesis bung khat chang khatah phei chuanin Pathian Thlarau Thianghlimin he lei hi Pathianin mihringte leh thil dang a rawn dah hma khan tuiin a tuam a ti ti a tui tuiin khami tui chungah khan Pathian Thlarau kha a leng vel a ni tih kha Genesis bung khat chang khatah kan hmu thei a ni. Chuvang chuan Isua Krista hi Sabbath chungah pawh hian lal a ni tih chu Amah ngeiin a sawi a, Sabbath siamtu chu Isua Krista chu a ni ngei ang. Lal, chawlhni lal a nih chuan chawlhni chungah pawh thu a nei a, chawlhni siamtu a ni ngei ang. Awle, a tirah khanin Pathian khan mihringte kha a anpuiin a siam a ni. Kan anpuiin mihring i siam ang u. Genesis bung hnih chang 25 hian hei kan rawn kap chhuak lo va, hetah hianin mihring a siam te Adama leh Evi a siam kha Pathian khanin sual a la luh lo avang khanin sual reng reng an la hriat lo avang khan Pathian ropuina khan a tuam a ni. Tah chuan saruak an ni tih pawh an inhre lo a, Pathian ropuina in a tuam avang khanin a eng leh Pathian nungchang, Pathian sual kan nei lo chuan Pathian nungchang ang chu engemaw chenah chuan kan pu tihna a ni a. Pathian eng leh Pathian ropuina khan an he an nupa hian a tuam a. Tin, Isaia bung 43 chang sarih chu pawh chu ka rawn kan rawn kap chhuak lo. Tah hianin Pathian hian mihring Evi leh Adama te leh mihringte min siam chhan hi a ropuina kan tarlan tur atan ka siam a ni a lo ti a ni. Mahse engati nge tunah hian mihringte leh Adama leh Evi te pawh kha sual an han tih chiah khan kha ropuina khan a kalsan. Rawm bung thum chang 23 ah hianin Paula hian tian a lo zawi sawi ta a ni. Mi zawng zawngin thil an tihsual tawh tawh thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni a ti ta a ni. Thil sual kan han tih reng reng hianin Pathian duh lo zawng kan tia Pathian dan kan han bawhchhiat hianin Pathian ropuina kha kan chan a ni. Kan chang zo ta lo a ni. Tichuan khami Eden huanah khanin Adama leh Evi khan Pathian ropuina kha an han chang zo ta lo va, saruak a ni tih an inhria a, tah khanin an biru ta a nih kha. Tah chuanin Eden huanah vek khan eng nge ni a pathumnaah chuanin kan chhinchhiah tur chu Pathian hian mihringte kha mipa leh hmeichhia in a siam a ni. Genesis bung khat chang 27 ah hianin tichuan Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam a siam ni, mipa ah leh hmeichhia ah a siam a ni a ti ta a ni. Mipa leh hmeichhia gender hrang, gender pahnih, feminine gender, masculine gender, mipa leh hmeichhia ah gender pahnih hrangin a siam a. Hei hi tunah hianin America ramah khuanin hemi gender issue hi an buai ta em em mai a ni. Mipa leh hmeichhia inthliar hranna khu awm tur a ni tawh lo an ti a. Ih naupang tet atangin naupang leh mi naupang mipa naupang leh hmeichhe naupang hi tunah khuanin sikulah te Nu leh pa te pawh khu an hrilh a, mipa kha mipa i ni, nu leh pa in an ti an ti tur a ni lo va, hmeichhia kha hmeichhia i ni tiin an tih an phal lo tan a ni. Khu khu tunah khuan issue lian em em mai a ni a, ih naupang khan ih naupang mipa naupang khan hmeichhe naupang inkhualte lemna kha a va hman te Mi hmeichhia in mipa khualte lem mipa thil lawm zawng a va hman te, nu leh pa ina khami khapna te khang zawng zawng kha tunah khuan dan khu an siam a, thliar hran an phal lo ni. Mahni lawk phei kha chuan California ah khanin internet ah ka hmu a, dawr pakhat khanin hmeichhe naupang in infiamna tur kha a hranin an dah a, Avang chu dawr an lo luh khan hmeichhe ho khan an hmeichhe inkhualte lemna kha hmeichhe lamah khan an kal ta mai a, mipa khan mipa lamah an kal thin kha. Kha kha dawr neitute khanin an lo thliar hrang ta, an lo dah pawlh ta lo va, khami avang khanin sorkar khan $1000, dollar za chu, dollar 1000, dollar 1000 chu India pawisa chuan cheng 7000 ang vel kha dawr kha chawi tir a ni. Kha ka news a rawn lang a. Awmzia chu naupang te te hian an tet lai atang hian mipa ka ni, hmeichhia ka ni an tih hi a thiang lo an ti ta a ni. Tunah khuan khu khu an kalpui nasa em em mai a. Mipa naupang hmeichhia kawr a hak te, hmeichhia in mipa kawr an hak in hak pawlh te pawh kha tunah hianin ih an encourage a. Kha kha ti khatiang a ti tur khan an ti a. Chutiang chuanin mipat leh hmeichhiatna hi gender hi an confuse an tih buai an chawh buai sak ta vek a naupang tet lai atangin. Tin, mipa leh mipa inngaizawng te an pawm ta, hmeichhia leh mipa inngaizawng te an pawm ta. Hemi mipatna leh hmeichhiatna Eden huana Pathianin uluk taka a lo a lo din a kha tunah khaw chuanin an ti buai zo ta vek a ni. Tin, Eden huanah khan Pathianin Genesis bung hnih chang 24 ah khan a hnih hnih atanga hnih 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 thum li li hi lo chhiar ila, inneihna thianghlim kha Eden huanah a lo siam a ni. Mipa nak ruk a lak mipa nak ruka lak atang chuan Lalpa Pathian chuan hmeichhia a siam a, mipa hnenah chuan a rawn hruai ve a. Ani chuan, Hei zet zawng ka ruh ang ruh nei, Ka tisa ang tisa pu Zunia leh mipa atanga lak chhuah a nih avangin hmeichhia ti tih tur a ni, a ti a. Hei vang hian mipain a nu leh a pa a thlah a thlah anga, a kalsan anga, a nupui a vuan anga, tisa pumkhat an lo nih tak nan a ti. Hei hi Eden huanah khan Adama leh Evi kha Pathianin inneihna thianghlimin a inneih tir a ni. Mipain a nu leh pa a kalsan ang a, a nupui nen khan an invuan ang a, inthen reng reng tawh lo turin. Tin, Bible chang dangah pawh Pathianin a zawm tawh chu mihring inthen suh se tih a ni. Inthen hi a phal lo a ni. Mahse, tunah chuanin khawvel hian en ila hei kan Mizoram ngeiah pawh inthen te hi a tam ta em em a. I Inthenna a lo awm hian naupang te an lo pian chhuah phei chuanin nu nupui nu fa te an lo neih phei chuanin a tuar ber tu hi naupang an ni thin a ni. Naupang ho kha tet lai atangin an rawn tuar chho a, an lo puitlin pawh khanin ih an nungchangah te an hlim loh an hlim lohna zawng zawng leh an tawrhna zawng zawng kha an puitlin hnuah pawh a rawn lang chhuak thin a ni. Heng thil tha lo Pathianin a thil tha tak a rawn din hi tunah chuan tih bawrh bang a lo ni ta ni, tih chhiat a lo ni ta ni. Tah chuan thil dang pawimawh tak mai pakhat Eden huana Pathianin mihringte a pek hi Eden Genesis bung hnih chang 70 ah khan lo kal leh ta ila. Hetah hian duhthlan theihna mihring min pe tih heng chang hian a lang ta ni. Chu chu sap tawng chuan freedom of choice kan tia. Duhthlan theihna zalenna heng tawngkam atang hian a lang nghal a ni. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring hnenah chuan, Huan thing tinreng rah te hi i duh duhin i ei thei a, a chhia leh a tha hriatna thing rah erawh chu erawh hi chu i ei tur a ni lo, i ei chuan i ei ni la lain i thi ngei tur a ni, tiin thu a rawn pe ta a ni. I ei tur a ni lo han ti atang khanin zalenna mihringin an nei tih kha he tawngkam atang hian a lang ta a ni. Ti suh kan tih reng reng chu tih theihna kan va hrilh a te khan tih theihna an nei kha zalenna kha an nei tih hemi tawngkam hian a tar lang a. Eden huanah hian Pathian hian he zalenna hi a tawngkam atang hian Evi leh Adama a pe tih Chiang takin a lang ta. Chu zalenna chu an han hmang sual ta ngei a. Zalenna kha an nei tlat a, duhthlanna zalenna an nei a. A hnu lawkah rulpui tar khan rulpui khan a rawn bum ta a, dawt a rawn hrilh ta a, tah chuanin an zalenna kha an hmang sual ta, sualah an tlu ta a ni tih kan hriat vek kha. Tah chuanin kha rulpui tar khanin enge a rawn hrilh le? Genesis bung thum chang li leh chang nga ah khanin, Tin, rul chuan hmeichhia hnenah chuan, Thi teh suh e, in ei ni a pang chuan in mit a lo var anga a chhia leh a tha hria in Pathian ang in lo ni dawn tih Pathianin a hre a hre reng a nih chu, a ti a. Hei hetah hianin Rul, Setana, Diabola, Dragon thupuanin a sawi khan hmeichhia chu a rawn bum ta a ni. Adama kha a rawn bum hmasa lo a, hmeichhia kha a rawn bum hmasa ta. He thei rah, chhia leh tha thei rah hi in ei chuan in thi ang Pathianin a tih kha. Dawt pa rulpui chuan in thi lo reng reng ang a rawn ti ta a ni. Hemi in thi a hnekin Chhia leh tha in hrianga Pathian ang in lo ni dawn alawm tih dawt kha an hrilh, dawt pahnitah hian a rawn hrilh ta a ni. In thi ang a tih kha in thi lovang, in han thi a nih pawn nangmahni taksa atang hianin thlarau la thi thei lo kha a chhuak a, chuvang chuanin Pathian hian dawt a hrilh zawk chu ni, in thi dawn lo re reng. Thlarau thi thei lo in nei alawm, a rawn ti ta a. Tin, Pathian ang in nianga chhia leh tha in han hre dawn alawm an ti leh zui a. Chu chu tunlaia sakhaw lar tak tak modern religion ho, new age movement an tih te, spiritualism tih te, Hei Pantheism tih te heng ringlo mite sakhaw vawn ho hian heng hi an rawn an rawn zawm ta vek mai ni. Lei leh van siamtu ina a tha a tha lo a tih hi min hrilh a ngai lo. Keimahni hi Pathian kan ni a, keimahni in tha kan tih kan ti ang a, keimahni in tha kan ti loh hi kan zawm zawk ang. Avang chu rulin Pathian in ni alawm, tha leh tha lo in rawn hre tawh alawm. Heta lei leh va lei leh van siamtu Pathian hrilh chu a ngai lo tihna ang tluk a nih chu. Chu chu Eden huana thil thleng kha lo nei leh ta tin, a pasarihnaah chuanin Genesis bung khat chang 29 ah khanin eng nge a nih kan hmuh le. Pathian chuan he lei mihringte siam khan Pathian chuan heti hian a ti ta bawk a, Ngai teh u, in ei atan leia thlai a fanga rah te, thei a mu neia rah te ka pe a che u. Pathian khan mihringte kha kan nunna tur leh kan hriselna tur atan khan thlai tin thlai fanga rah te, hei chu sap tawng chuan grains a ni ang chu hei be chi te, dal te hetiang fanga rah chi zawng zawng leh thei rah hi in ei tur atan ka pe che u a ti ta. Mahse tunah khawvelah chuanin hetiang anga chaw ei hi an lar lo em em a, kan lar lo em em a, ih khawvel pumpui deuh ah khawvel pumpui hi a ni mai ang chu sa ei mi kan lo ni ta a ni. Heng point zawng zawng ka rawn ziah chhuahna chhan chu Eden huana thil thleng zawng zawng kha thil a tlangpuiin pasarih ka rawn la chho va, heng Pathianin a tih zawng zawng hi Diabola Setana hianin a rawn ti bawrh pang vek a, a rawn ti chhe vek a, mihringte thinlungah pawh heng Pathianin a tira a tha very good a tih, tha lutuk a tih ah kha a rawn ti chhe zo ta vek mai a ni. A vai te hian pakhat mah a tira mi ang kha a ni ta lo a ni. Heng pasarih ka rawn sawi ah khanin chutiang khawpa Pathianin thil tha very good a tih, a tha lutuk a tih vek ah kha a rawn tih chhiat vek zingah khan khawi khan in nge siamtu a nihna chibai buk tura chibai buk tlak a ni, chibai buk hi a phu a ni tih rawn tarlangtu ber kha Eden huana thil tih ah khan khawi kha nge ni? Eh, nichina kan lo chhiar Genesis bung hnih chang khat atanga chang thum ni sarih ni hi ih hianin siamtu a nih vangin Pathian anga chibai buk phu a ni a, chibai buk tlak a ni bawk tih kha ni sarih ni a rawn siam a, Eden huana a rawn siam hian chiang takin a rawn tar ta, a rawn tar lang ta. Kha kha tunah hian hun tawpah hianin chibai buk ngiat ve, Pathian ni si lo, ngiat ve khan engtin nge he ni sarih ni hi a rawn tih bawrh vang sak tak, a rawn tih buai sak tak. Ani hian ni khat ni hi a rawn dah ta a ni. Eden huana Pathian ina a tha, a tha thlawt a ni, very good a tih zawng zawng a kha i Setana chuan a rawn lehthal ta vek a, a rawn ti chhe zo ta vek a, mihringte a rawn bum ta. Khang thil pasarih ka rawn sawiah khanin a thil tih langsar deuh deuh pasarih ka rawn sawiah khanin khawi khan nge Pathian Chibai buk tlak a ni. Chibai, Pathian anga chibai buk tlak, chibai a phu a ni tih rawn ti langtu kha chiang takin ni sarih ni a siam a kha a ni. Eden huanah khan ni sarih ni kha siam ta. Kha kha a kha kha amah pawn a serh a, a ti thianghlim a, a ti zahawm a, mal a sawm bawk a tia kha. Kha kha Thu thusawm pekah hianin, thusawm pek palinaah hianin hei hi Israel fate hnenah khan kum 7006 a lo ral tah hnu khan dan angin thusawm pekah hian Pathian hian a rawn dah leh chiah a ni. Kha ka lo chhiar ta ila. Hei hi thusawm peka palina a ni a, Sinai tlang atanga Pathianin a pek a ni a, Isua Krista'n ina he chawlhni, Sabbath ni, lamah pawh Lal ka ni a tih, mihring tana siam a ni a tih kha thusawm pek palinaah hianin a rawn dah leh ta a ni. Tin, thusawm pek hi Pathian kut zung tang a ziah a ni. Mosia in a kuta a ziah a ziah thlak a ni lo va, lungphekah Pathianin kut zung chala a ziah a ni a, hei hi i lo chhiar ang u. Sabbath ni hi thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh. Ni ruk chhung hna i thawk ang a, ha Pathianin ni ruk chhungin lei leh van a siam kha. I hna zawng zawng i thawk thei ang. A ni sarih ni erawh hi chu Lalpa tana Sabbath a ni. Hei, Lalpa khanin lei leh van a siam khan ni ruk hnuah khan a hahchawl ta a ni. A tan a siam a ni he ni sarih ni hi. Lalpa tana Sabbath a ni. Hna engmah i thawk tur a ni lo. I fapa te, i fanu te, i bawipa te, i bawinu te, i ran te, i inkhaw chhunga hnam dang awm te pawhin hna an thawk tur a ni lo. Lalpa pawhin a chhan chu tah hianin sap tawng chuanin because a chhan chu a ti ta a ni. Engvangin nge ni ruk chhungin hna i thawk zo anga hemi ni i chawlhna chhan tur chu Lalpa pawhin ni ruk chhungin tui finriat te, lei leh van te kha vantirhko pakhatna ina Pathian chu siamtu a ni angin chibai buk rawh u a rawn tih tawngkam chiah khatah hian a rawn hmang thusawm pekah hian a lo awm ta a ni. Palinaah hian tui finriat te, lei leh van leh a chhunga awm zawng zawng te a siam a, a ni sarih ni chuan a chawl a ni. Chuvangin mal a sawm a, a ser a ni a rawn ti leh ta chiah mai a ni. He ni sarih ni hi a la danglam ngai lo va, vawiin ni thleng hianin he ni sarih ni serh thianghlim tunah Israel fa, Israel hnam te khuan tunah pawh vawiin ni thleng hian he ni sarih ni hi an la serh a, tin Kristian te zingah pawh he ni sarih ni serh tlat Pathian thupek ang chiah serh hi tam tak an awm a ni. Engvangin nge siamtu a nih anga chibai kan bukna chhan tur hi avang chu heng zawng zawng tuifinriat te lei leh vana chhunga awm zawng zawng hi Setana'n a siam hleinem. Setana chu vantirhkoh tlu tawh, vantirhkoh hmun sang taka awm chu a ni a, tlu tawh a ni a. Amah kha Pathian anga biak tlak a ni lo a, Pathian anga biak tlak chu heng heng zawng zawng siamtu hi chibai kan buk chu a phu a ni a, min phut mihringte tang tang pawn a phut tlat a tin hemi ni hi a tan chawlh ni a ni. A chawl a amah pawh keini pawh chawl ve turin tah hianin min sawm a ni. Tin aw nichinah khanin ih Ezekiel-ah khanin Hemi Setana, Diabola hi Pathian anga chibai buk tlak a nih lohna chhan chu Ezekiel-a bung 28 chang 15 khanin i tha famkim siam tirh khan i tha famkim siama i awm ni a ta nangmah nangmah a khawlohna a awm hma reng zawng Chu amah ah khan khawlohna a awm hma zawng kha chuan Setana kha i tha famkim a tia ni. Mahse, siam a ni ta tlat a ni. Siam a nih avang khan Pathian a ni thei lo a, Pathian angin chibai kan buk thei ta lo a, thi thei a ni a, a la thi dawn a, Pathian a nih loh vangin. Pathian chiah hi Timothy bu ah khanin Bible chuanin thih theih lohna nei chu Pathian chauh a ni a lo ti ta a ni. Hei hianin siam a nih avangin chibai bukna hi lo ngiat ve thin mahse chibai buk tlak a ni ta lo a ni. Thesalonika thawn hnih, bung hnih, chang thum leh chang li ah hianin khawvel tawp dawn thu Paula khan ringtute kha hrilh a, khawvel tawp dawnah chuanin Dan bawhchhe pa boral tura boral tura chu, chu chu Pathian dan bawhchhe pa boral tura chu Setana, hei hi sakawlh angin kan sawi thin a, Pathian dan bawhchhia, Pathian dan thlak sakawlh. Mahse a phenah chuan Setana boral tura ruata kha a awm a. Hei hi Thesalonika khan Paula Paula khanin ringtute kha a lo hrilh a, Tuman eng kawng mahin hruai bo che u suh se, Pathian laka helna chu a lo a lo thlen a. Chu vanah pawh khan helna kha a thleng tawh a, khawvel tawp dawn hian helna a lo a lo thleng leng a, dan bawhchhe pa boral tur boral tura boral tura chu a lo lan zet hma chuan chu ni tih chu Isua Krista lo kal lehna ni chu a lo thleng dawn si lo va. Ani chuan miten Pathian an neih an biak apiang te chu hei hi Pathian chibai bukna kha sawi ta. An biak apiang te chu dovin an aia ropuiah a indah ang a, Pathian temple meuhah thuin Pathianah a inchhal ang. Hei hi sakawlh kha a hmuh theih chuan sakawlh kha a Setana bawi pa sakawlh kha a rawn inlar ang a, a phenah khan Setana dan bawhchhe pa boral tura tura chu Saptawng chuan man of sin pawh a ti ta a ni. Misual pa a ni mai kha kha a rawn inlar ang a, Pathian ang hiala chibai buk a rawn ngiat dawn ta a nih chu. Chu chu khawvel tawp hma hian a rawn thleng dawn a ni. Chumi ni a lo thlen hma lo chuan Isua Krista hi a lo kal lovang a ti a ni Paula chuan. He he thil ti thei tak mai hianin Isua Krista pawh kha a thlem a ni. Luka bung li Chang ruk, chang sarih, chang riatah hianin Diabola chuan heng zawng zawng chunga thuneihna leh a ropuina hi ka pe ang che. Hetah hianin kha Isua Krista khan ni 40 leh zan 40 chawngheiin thlarel a awm a. Diabola khan a rawn thlem a, a thlem hneh thei lo a. Khawvel thil ropuina zawng zawng kha tlangah hruai a, khawvel ropuina zawng zawng, hausakna zawng zawng kha Thuneihna zawng zawng kha khawvel kha ka ta a ni, ka pe ang che tih chuan a ta a a ngai a. Isua Krista kha ka pe ang che a, a ta ang a ngai pawh a ni lo, ka hnena pek a ni tawh Adama kha a bum thluk khan he khawvela thuneihna kha a chhuhsak a ni. Ka duh duh pe thei pawh ka ni a ti ta a ni, a duh duh a pe thei ta, leia a thu awih te Ama tih anga, ama thu anga khawsa ho hi Setana hian heng thil tih theihna, thuneihna te, ropuina te, hausakna te pe a ni. Isua hnenah khan nang hi chuan chibai mi buk la, a zaiin i ta a ni vek mai tur. Chu Isua atang khan chibai bukna kha a ngiat a nih chu Pathian Fapa Vanah pawh a do a hneh tawh lo hnenah khan chibai buk a ngiat a nih chu. Tah chuan Isua'n engtinge chhan? Lalpa i Pathian chu chibai buk la. Chu vantirhkoh pakhatna ina a rawn sawi kha Isua in a rawn sawi ve leh chiah a, Lalpa Pathian engkim ni ruk chhunga siamtu chu chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni a tih san a. An ti ta nih chu. Isua meuh pawh kha atang khan chibai buk kha an ngiat ta a ni. Heng zawng zawng hi Ezekiel-a bung 28 ah khan a inziak a, in chhiar chian chuan heng zawng zawng hi ngun taka in chhiar a, in zir chuan in hmu ang. Setana chanchin inziahna a ni a, vana a chet dan, Pathian a do dan te, Tichuan, China Thessalonica kan chhiar ang te, heng kan han chhiar ang te ang khanin he thil ti thei tak mai hianin mihringte atangin chibai bukna hi a ngiat leh nasa leh zual dawn a, hun hnuhnungah chuan a rawn lang chiang leh zual dawn a. Eden huana thil Pathianin a siam zawng zawng kha nasa lutukin A ai nasa lehzualin a rawn ti chhia ang a, tin a tawp ber atan chuanin Vantirhkoh pakhatna pathum zinga pakhatna in a rawn sawi ang khan Pathian chibai bukna chibai buk tura min sawmna ni ni sarih ni hi a rawn bei nasa dawn lutuk a, hemi ni hi tu zawk hian nge thuneihna nei tih hi. Pathian leh Setana inchuhna a ni a. Tu zawk hian nge thil tih theihna nei a, tu zawk hian nge thu thuneihna nei zawk tih hi chibai bukna hian a rawn lang dawn a ni. Hetah hianin khawvel pumpui hi mi a rawn nghawng ang a, mitin mai hianin ni sarih ni ah hian Pathian ina ni ruk chhunga lei lei leh van chu a chhunga awm zawng zawng mihringte nen lam thil nung zawng zawng a siam ni a hriat siamtu a nih hriat rengna chawl tura min sawmna ni hi zahin a malsawmna dawngin amah hi siamtu a ni siam kan chibai kan buk pawh hi a phu a ni tih lan theihna tur kha a rawn lang dawn a. He kohna hi he vantirhkoh hianin pakhatna hianin a rawn khawvel mipui hnenah hianin he thu hi he thuchah hi a rawn keng ta a ni. Chutih lai chuanin khawvel pumpui hnenah Pathian chu lei leh van siamtu a nih ang chiahin a sawi ang chiahin chibai rawn buk rawh u, a chawlh ni ah hian rawn chawl rawh u, siah ni ruk chhungin lei leh van a siam avangin a tih a thupek a palihna hi tlangzarh a rawn niang a. Mahse chumi lai la la chuan thupuan bung 14 changkua ah hianin Pathian hian vaukhanna rapthlak tak mai hi a rawn khawvel mite hnenah hian a rawn tlang zarh leh ta tlat mai ni. Hei hi vantirhko pathum zinga a pathumna rawn ken a nia. Hei hi chip chiar zawkin nakinah a vantirhko pathum pathumna ina a thuchah kan zir hunah ka rawn sawi ang a. Tunah hi chuan kan han sawi thuak ringawt ang a. Tin, vantirhko dang a pathumna chuan aw ring takin tu pawhin Sakawlh leh a lem, hei chibai buk a rawn sawi leh ta a ni. Hei hi worship vantirhkoh pakhatna in tunge chibai buk tura min tih kha? Pathian lei leh van siamtu Pathian kha chibai buk rawh u a rawn tih laiin sakawlh leh a lem Pathian anga chibai kan buk a, a chalah emaw a kutah emaw chhinchhiahna a neih chuan chung mite ngei chuan Pathian thinurna wine A thinurna nova engmah pawlh lova siam chu a ni ang. Tun thleng hian khawvela thil Pathian thinurna lo thleng hi khawngaihna nen a la inpawlh vek a. Mahse, he a hun tawpah chuan he sakawlh leh a lem a phena Setana hi chibai inbuk chuan Pathian thinurna wine nova wine awm engmah a pawlh loh khawngaihna tel miah lo chu An in anga Vantirhkoh Thianghlimte mit hmuh leh Beram no mit, Beram no chu Isua Krista mit hmuhah chuan mei leh kata ngaihsakin an awm bawk ang. Tin, chung mite ngaihsakna, aw, tin, tin, chung mite ngaihsakna meikhu chu chatuanin a chho vang a, sakawlh leh a lem chibai buktute a hming chhinchhiahna nei apiang te pawh chuan a chhuna zanin chawlh reng an nei lovang tiin a ni chu a rawn zui a, Vantirhkoh pahnihna kha hei hian a rawn zui ta a ni. Chumi hnuah chuan mi thianghlim, Pathian thupek awihtute leh Isua zuitu rinawmte tan hetah hian chhel a tul zia a lang. Hetah chiah mai hian Pathian thupek zawmtute Chhelna, Hemi ti duh lo hi Pathian mite an awm tlat dawn thu hi tah hianin a rawn sawi ta tlat mai ni. Chu chu hei sakawlh pathumna hianin chhinchhiahna sakawlh aw sakawlh leh a lem chibai buktute hianin an chalah emaw an kutah emaw chhinchhiahna An nei dawn a ni. Sakawlh number an nei dawn a ni. Zaruk 66 kha a chhinchhiah an ni dawn a. Khang mite dinhmun tur chu hei kha a lo ni ta a. Ezekiel-a bung 20 20 ah hianin Pathian hian a mite chhinchhiahna hi a lo nei ve a ni. Tah hianin Ezekiel-a bung 20 20 ah hianin Ka Sabbath nite serh ula, tichuan kei leh nangni inkara chhinchhiahna a ni ang. In Pathian Lalpa chu ka ni tih in hre thin dawn nia ka ti a, an ti ta a nih chu. Hei Pathian tawngkam a ni a, he chawlhni ni sarih ni hi in serh chuan nangni leh kei Pathian inkar a chhinchhiahna a ni a ti ta tlat mai a ni hei. Ezekiel-a bung 20 leh chang 20 ah chuanin tin thupuan bung 12 chang 17 ah hianin hetah hian khami chungchang bawk kha rawn sawi ta hmeichhe chungah chuan dragon chu a thin ur ta em em a hmeichhia tih hi bible reng rengah chuan hmeichhia hi kohhran tihna a nia hmeichhe thianghlim nula thianghlim kha chu kohhran dik Nawhchi zuar kha chu Kohhran kal sual, Pathian laka uire kha nawhchi zuar a ti ta a ni. Hemi hmeichhia tih hi hmeichhe thianghlim ta chu chungah chuan Dragon Setana chu a thin ur ta a, a thlah Kohhran thianghlim mi Pathian mite inthlah chhawng zel la awm te chu mite chu tute nge nih Pathian Kohhran dika awm te ho reng reng chu Pathian thupek zawma Isua thu Rinawm taka puang thintute chu do turin Setana chuan do turin a thawk chhuak a tih hi zawlneiin thupuanah khan a lo ziak ta a ni. Mahse engin hetiang hi Pathian thu lo a lo ni a lo ni ta a, Kristian tha tam tak Isua Krista hmangaih em em, Pathian hmangaih em em, Kohhran tinrengah hian tunah hian khawvel kohhran hrang hrang hmun tinrengah awmte hianin an rilru zawng zawng thinlung zawng zawngin Pathian hianin a chawlhni hi ni sarih ni atanga ni khat ni a thlak anga ngai an awm a ni. Pathian mi tha te an ni. Mahsengin heta kan sawi duh chu tirhkote thil tih hi han keu ila. Tirhkohte thil tih hi han keu ila, Tirhkohte thil tih bu hi AD 31 atanga AD 62 chhung Tirhkohte thil tih hianin Kristian hmasa te Isua Krista a thi a tho leh a Pathian fapa ngei a lo ni a, kan chhandamna tur atana rawn thi tih ringtu Thar zawng zawng Kristian Kohhran a lo piang a, khata ringtute zawng zawng leh an rawngbawlna hna kha Tirhkohte thil tih hian a inziak a. Kum sawm AD 70 khan Jerusalem kha Rom sorkar, Rom sipai khan an rawn tichhia ta a. Tichuan Tirhkohte thil tih bu hi Paul a la dam lai, Paul-a kha martar hma lawk vel thleng a ziah niin a lang a. Chu chu Bible zirmite chuan AD 62 vel thleng a cover a ni an ti. Hei hian a huap a huam a ni an ti ta. Hemi lehkhabu ah hian an chhiar ula, khawi hmunah mah hianin he chawlhni hi ni sarih ni atanga ni khat ni a inthlakna hi a awm lo reng reng a ni. A awm lo re reng a, inchhiar inchhiar a ngun taka inchhiar chuanin Ringtu tharte ho re reng kha Sabbath ni ah khan an inhmu khawm a, Pathian thu an va hrilhna ah khan synagogue ah khan Sabbath ni ni sarih ni ah khan an va kal khawm thin tih kha a lang a lang a ni. Chawlhni hi thlak a ni lo a, Isua hian a thlak lo va, Chawlhni lal ka ni a ti a. Tin, Isua hianin dan, Pathian dan hi a thlak reng reng lo tih hi Chiang takin a sawi a, hei hi Isaia bunga chang 17, 18, 19 hi lo chhiar ila. Dan thu emaw, zawlneite thu emaw thiat tura lo kal ka nih ring suh u. Thiat tur ni lovin ti famkim tura lo kal ka ni zawk. Thu dik ka hrilh a che u. Lei leh van hi a awm chhung chu dan thu a mi chhun Chhun han hlek emaw, thai han hlek emaw, a za a a thlen kim zet hma chuan pakhat mah hi a ral tawp lo vang. Chutichuan heng thupek, Pathian thupek, zinga pawimawh lo ber pakhat pawh hi ngaihnep a, chutianga ti ve tura mite zirtir apiang chu vanramah chuan mi te ber an ni ang. Amaherawhchu, tu pawh zawma zirtir ve chu vanramah chuan milian an ti ang. Heng changte hianin Isua Krista hian a dan kha a thlak reng reng lo. Thusawm pek lunga ama kut zung tanga Pathian kut zung tanga inziak kha a thlak lo va, a thlak lo zia pawh tah hian a lo sawi a. Chu bakah chu dan chu Setana hianin tihbuai a tum thu erawh chu a kan rawn sawi ta kan rawn sawi kan rawn sawi ah khanin a lo lang ta a ni. Tin, zirtir te reng reng khan pakhat maiin an thlak thu hi Bible ah hian hmuh tur a awm lo a ni. Chu a hnekin hemi bakah hian Mathaia bung 24 chang 20 bung 24 chang 20 ah hianin Isua hianin ti hianin an lo sawi leh a nih chu. Mathaia bung 24 hi khawvel tawp dawn leh Jerusalem chhiat tur Isua khan a sawi pawlh lai a nia. Avang chu khawvel tawp dan tur leh Jerusalem a chhiatna lo thlen dan hi a in an dawn avangin Isua khan a sawi pawlh a. Mathai bung 24 chang 20 ah chuan tian a lo ti ta nih chu. Pathian mite hi nasa taka tih duh dah leh hrehawm tuar tur kan ni tih hi a chiang a. Tlanchhiatna hun te a lo awm ang a, khawpui chhuahsanna hun te a lo awm ang a. Chung hun hun rapthlak tak kan thlen hunah chuan Isua chuan tian a lo ti a ni, Thlasik lai emaw, Sabbath ni emaw a in tlan a tul loh nan, tlan tih chu tlanchhiat a tul loh nan tawngtai rawh u an ti a nih chu. Chuvang chuan hemi Jerusalem chhiat kha AD 70 a ni a, Isua Krista thi hnu kum 40 hnuah pawh khanin Isua chuan Sabbath ni an la ngaih pawimawh zia. Vana lawn chhoh hnuah pawh a mite ho kha he chawlhni bawh in bawh chhiat loh nan in tlan chhiatna ni pawh chu hemi ni a tlak kher loh nan emaw thlasika tlak loh nan thlasika chuan a vawt ta lutuk a, a mite kha kan khawngaihthlak dawn lutuk a. Pa hnenah tawngtai rawh u, pa hnenah dil rawh u a la ti zawk a nih chu. Chutiang khawp chu a ni a, Pathian Isua ina a thlak loh zia chu. Tin, nakinah Vantirhkoh pathum pathumna kan zir hunah chuan a thlaktu kha Isua ni lovin, a zirtirte ni lovin, tirhkohte ni lo khan mi dang an awm a ni. Chu chu kan rawn zir chho leh ang a, hun dangah kan rawn zir dawn a ni. Hebrai bung li, chang li, chang kua, chang sawm hi kan kan zir a ngai a hetah hianin hei hi a pawimawh em em a. Heng chang te hianin Pathianin a kha chawlhna amah pawh chawl a, ama tan chawlh ni a ni a ti a, lei leh van a siam tirh khan kha chawlhna ah khan a mite hi lo lut ve turin mi an sawm nasat zia, mi a sawm a, chu chu mi a sawmna hi i lo en teh ang u. Chuvangin i hlau ang u, chuti lo chuan a chawlhna ah luhna thutiama la awm reng siin, a chawlhna luhna thutiam kha a la awm reng si a tia ni, in zingah tu pawh tling lo angin in lo awm mial dah ang e. Keini ring tawh te hi chu chawlhna ah chuan kan lut mek a nih hi. Khawi khawi hmunah emaw ni sarih ni thu hetiangin a sawi asin. Hei Genesis Paula hian a rawn quote a, Tin, ni sarih ni ah chuan Pathian chuan a hnathawh zawng zawng a chawlhsan ta a. Hei hi thusawm peka palina a rawn sawi a, Eden huan na Pathianin Evi leh Adama a chawlhna a chawlhni a siam kha a rawn sawi a ni. Chutichuan, changkuanah khan, chutichuan Pathian mite tan chuan chawlhni a chawlhna a la awm ta fo, a la awm ta fo va. Chu Pathian mite tan chuan hemi chawlhni a chawlhna hi tun thlengin a la awm a ni tih Paula'n a lo sawi a. A chawlhna a lut tawh te chu, a chawlhna a lut tawh a, lut tawh a chu, tu, a chawlhna ah chuan Pathian chu a lut tawh a, Pathianin ama hnathawh te a chawlhsan ang khan. Chu mi pawh chuan a hnathawh te chu a chawlhsan ve ta a. Chu Pathian hianin mihring hi awm awl turin min duh lo va, ni ruk chhungin hna in thawk ngei ngei anga ni ruk chungin in hna kha in thawk zo tur a ni. Taima takin hna thawk turin Pathian hian kan thatna tur tan a duh a, mahse a ni sarih ni erawh hi chu Chibai buk nan a chawlhna ah Pathian tan chawlhna a lo ni a, a chawlhna ah hian lut tur hian Pathian hian a mite hi a lo sawm a. Tin, nichina kan lo ka lo sawi tawh ang khanin, kan chhiar tawh ang khanin he chawlhna hi thu thusawm pek palina ah khanin Ti nichina kan chhiar ang khan ni sarih ni chawlh serh chiah thianghlim turin hre reng rawh a rawn ti ta tlat mai a ni. Remember the Sabbath day to keep it holy a ti a ni sap tawng chuan. Engvangin nge Pathian hian thu an thu mal an hman reng reng hianin a hmang mai mai lo ang tih chu a chiang a. Engvangin nge remember an tihna chhan? Engvangin nge vantirhkoh pakhatna khan khawvel pumpui hnenah khanin Pathian siamtu chu lei leh van siamtu a chhunga tui hna leh chhunga awm zawng zawng tui hna siamtu chu chibai buk ro a rawn tih khan thusawm pek palina chuan hre reng rawh a ti ta a ni. Remember, eng nge ni remember word hre reng rawh tihna chhan chu mihring te hian kan lo theihnghilh tah tawh a ni tih kha a kawk ta a ni. Tunah hian khawvelah hianin ni sarih ni hi Pathian chibai bukna ni tur a ni. Hei hi Pathian chawlhna ni a ni, Pathian tan chawlh ni a ni tih hi. He chawlhnaah hian Pathianin a mite a ko a ni tih hi kan theihnghilh tawh avangin hre reng rawh tih hi Pathianin a rawn hmang niin a lang. Tin, he chawlhnaah hianin Pathian hian engati nge chawl ve tura min duh ngawih ngawih? Pathian hi Pathian relationship inlaichinna ngai ngaisangmi Pathian a ni. God of relationship a ni an tih kha. Abrahama te kha Pathianin ka thian a ni an ti. Thian leh thiante inkarah hianin inlaichinna a lo awm ta a ni. Pathian laichinna ngaisang a ni. Avang chu Pathian hi eng nge ni Bible in a sawi a nih? Pathian chu hmangaihna a ni. Hmangaihna hi inlaichinna ah chauh a nung thei a ni. Inlaichinna lovah chuan hmangaihna hi a lang thei lo a ni. Chutiang chutiang ang Pathian chu a ni a, amah hi kan hriat a duh a, amah hriatna hi chatuan nunna a ni an ti leh nghal Isua hian. Amah hi kan hriat a duh a, a thian tha ber kan ni a duh a, min siamtu, min tlantu, min chhandamtu a ni. Tih kan hriat a, kan pawm a, kan hmangaih a, ama rawng kan bawl hi Pathian hian a duh em em mai a ni. Chutiang chuanin Isua Krista pawh hian min lo ko a ni. Isua Krista hianin a Pa ang chiah hianin he chawlhnaah hianin lut ve turin min sawm a, min duh em em mai a ni. Mathaia bung 11, chang 28 leh hnih kuah hianin, Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula, keiman ka lo chawlh tir ang che u. Hei Isua Krista ah hian chawlhna a awm tih hi kan kan hre tur a ni. Ka nghawng kawl bat ula ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh tak leh rilru inngaitlawm tak ka ni si a, tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. A lo ti a nih chu, he chawlhna hi Pa Pathianah, Isua Kristaah hian he chawlhna hi a awm a, a chawlhna tur ni chu a lo ruat sa a, lei leh vana siam khan he chawlhna tur ni hi a lo ruat sa, he ni hi a la thlak ngai la reng reng lo. Isua Krista hianin Niminah, vawiinah, naktukah a ngai reng a ni. Tin, Pathian hian Pathian ka ni a, ka ka danglam ngai lo a ti a ni. He ni hi an la thlak ngai lo a, he chawlhna ah hianin lut turin min duh a. He chawlhna ah hian amah hi siamtu a nih anga chibai kan bukna hi a tih dan ang taka, a ro a lo rem a lo ruat ang taka kan va. Chibai kan va buk a, a chawlhna kan va luh hi het het hetiang anga amah hi chibai buk a duh a ni tih hi Bible chang dang hrang hrang kan rawn lak chu atang khanin a hmuh theih a ni. Tin, a tawp nan khar nan heng Vantirhkoh pathum thuchah pathum te hi ih hun hnuhnung a lo chhuak tur a ni tih kha a tir berah Aw, sermon pahnihna khan part two ah khan kan sawi tawh kha, sangkhat zariat 44 a lo chhuak tan khan nia, khawvel a tlang zarh tan khan nia, khawvel tawp dawnah hian ai nasa leh zuala heng hi sawi tur a ni a, sangkhat zariat 44 hi kum mak tak mai a ni a, hemi kuma he thuchah siamtu a ni, mihring hi a lei leh vana chhunga awm zawng zawng siamtu a nih. Tlang zarh tan a nih kum 1944 hian thil mak tak mai khawvelah lo thleng a. Chu chu he kumah hianin khawvela scientist lar tak mai, tuna scientist ho zawng zawngina a zirtirna an lo awi a, an lo zawm a. Khawvela college zawng zawng, khawvel university zawng zawng, khawvel sikul zawng zawnga zirlai zawng zawng zirtirna chu He khawvel leh a chhung awm zawng zawng hi siam kan ni lo. Evolution kan chance chance in a lo chhuak a, kan rawn evolve a ni, kan rawn inher chhuak mai mai a ni tih zirtirna hi theory of evolution hi 1944 hian Charles Darwin-a hianin he lehkhabu hi a ziak tan ta a ni. Chu lehlamah Vantirhkoh pathum te chuanin siamtu a awm a, he van lei leh vana chhunga awm zawng zawng hi siamtu a awm a, chu chu chibai buk ro a tih lai chuan he lamah Pathian hmelma chuan mihring vek hmang khan siam kan ni lo, evolve kan ni, kan rawn in her chhuak ringawt a ni, chance a lo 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 chhuak mai kan ni tih kha An rawn a rawn ziak chhuak ta a, 1944 hian he zirtirna hian tunah hian khawvel pumpui zirna hmun zawng zawng he zirtirna dik lo hianin a luah zo ta a, he zirtirna dik lo hi Pathian a awm lo a, siam kan ni tih hi hei hianin zirna hmun zawng zawng a lo luah a lo luah chhan a lo luah khat ta a ni. Hei hi a pawi em em mai a, a tira hemi a tira kan sawi ang khanin Pathian thil tih zawng zawng hi Setana hianin a let a rawn letling vek a, a rawn lehthal vek a, Pathian angin a inchhal a, Pathian chunga leng angin a inchhal a, kha ka vantirhkoh pakthum zinga pakhatna hianin hun hnuhnungah kan awm tawh a, hun tawpah kan awm tawh avangin Siamtu chu a nih dan ang tur takin chibai i buk lei la, chibai buk ni tura a dana thusawm peka lo dah hi i ngai pawimawh lei la, i hre chhuak thar leh ang u tih sawmna a rawn pe a ni. Hei hi vawiina ka sawi theih tawk ni se, kan tawp nan Pathianina a thusawi kan mal a sawmna turin i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, Vantirhkoh pathum thuchah zinga Vantirhkoh pakhatna thuchah chu kan sawi zo ta a. Aw Lalpa thu tak, thu ril, thu pawimawh, chatuan nunna kawk vek kan thih leh dam inkar thu a ni a, khawngaih takin a ngaithlatute zawng zawngin heng thuchah te hi ngai pawimawhin Pathian thu hi na a hei aia nasa lehzual a, Pathian lehkhabu Bible zir a, Bible chhiar a, tawngtai a, Aw Lalpa, nangmah kan rawn bel che a, tin i lo duh ang taka chibai siamtu i nihna anga chibai kan buk theihna tur chein tuna kan i thu kan sawi rik zawng zawng Bible chang kan rawn tarlan zawng zawng te kha Mal min sawmsak la, i thlarau thianghlimin ngaithlatute zawng zawng min thuam la, hriatthiamna leh finna min pe vek ang che. Kan thil tihsual erawh min ngaihdamsak la, chu chu Isua hmingin lawmthu sawi chungin kan dil a che. Amen.